Keimah mimal a mi dawih zep thlak em mai a, mimal ngaihdan kan nei vek kan sawi a ni mai tum a, mipui lawm kan sawi a ni mai, thu pawimawh hun kan thleng tawh. Taka lang, thangkhat thanghnih liam tawh, dik awm taka lak dik si lo kan than hnan tun tha kan kan nun chhoh pui ringawt vanga a dik lo vek a hmuh tur kha a ni lo reng reng. Bakah ka video zawng zawng kha lo en let vek ro. Dawt ten mi rawn puh chiam a, mi rawn vo chiam a, Mizoram ka sawi. Tih mualphona lam maw min tih mualphona finfiahna rawn dah rawh u khawngaihin. Mizoram buai Mizoram enge an lo buai a. Facebook lamin live a ka sawi live a sawi hi ni 30 hnu velah Facebook hrim hrim atanga ih policy an rawn siam ah khanin ih a awm a kha kha a ral leh dawn tho tho a pam hmai ral leh mai mai tan ka video chu ka ka ui lo a video pangaiin ka rawn siam anga video pangaiin ka rawn upload zawk mai ang tih te ka rilru awm tlat mai ka thusawi tur ho hi ka ui tlat ka ui leh tlat ka ui leh tlat mai a chuvang chuanin kan ti deuh mai mai chu ai ha An la man lo mi he pa hi enge min man na chhan tur evidence fel fai tak min rawn hmuh ro mi vo reng kha man tur hlau khawpin man tur a tawng a tapakin thu hi kan sawi lo maw khatianga mi vo kha a pa lo man tih vel In huat vang a nih kha, in huat vang, in rilru kha sungil phawt ula, in rilru a thlir tua, hei hmelchhia, hmeltha hmelchhia te hi a thlir tua zir a ni, kei te hi hmelchhia min tia, hmel, maw hmeltha min ti hian tam lutuk tho, a thlir tua zir zel, thil reh reh chu a thlir tua zir zel. Mur, nia ka mut te chhuak hei ka lu na te a na deuh tak tak hei ka ka mut te chhuak. 99 99 an tih ang kha a mi umm i min hmuh dan dan 90 99 hmuh a min rawn min lo hmuh a nih chuanin ah engah mah min lo ngai duh suh ah 99 ka i tan min ngaihah 99 ka nih chuanin engah mah min lo ngai duh suh pawi lo umm. I chawh khawp mai. Enge ka chawh chhan? Rohmingi, Mami, e i hming te chu a va duplicate ve. I hming kha a fake a ka hming tlat. Mami te ti tawp la Rohmingi, Mami tih pa lo a pa lo a pa lo pa lo maw pa lo a pa lo. Facebook leh Mizo nge Zomi i duh emm Loves you all Fang deuh a sawi tur chuan he thil chu a la serious tawp. A chhan chu kan tawng hman hi ang bawk si lo maw? Kan tawng hmang hi ang si lo a, duh tih zawng ang kha chuanin a hmangtu tuna Zomi tawng hmang ho leh Mizo tawng duhlian tawng hmang ho hi ih inlungrual hmasa ka ngai a, Mizo tih hi hmang tawp ang u an rawn tih hun emaw, Zomi tih hi hmang ang u tih hun emaw, engtin nge maw chuan lo thleng zawk turah ngai ang. Ka duh pa e, va lawm ve, keini ang te ka duh pa te rawn ti ni chu. A tam lo. Ok. A mawni khiang te kha evidence chu khawiah i a ni leh ka Facebook ah pawh hei ka Facebook zawng evidence kha tiang khan hlau ni ila ka video zawng zawng pawh ka delete ang ka siam miah lo ang dik takin ka rawn sawi ang i youtube ah pawh ka upload miah lo ang maw. Khati khawp evidence engtin entir nana man tur tih vel leh vuak hlum tur tih tuna Mizoram ah khami kan vawkpui a thau chen tun tih i siamtu pa an vo tih te kha YouTube ho in an rawn sawi chiam a. Ka messenger leh comment zawng zawng a min vo na zawng zawng hi tuar ve sela chuan Mizoram ho in in van tuar thei dawn lo tak e aw in tawrh thei lo in sawi nasat zia tur chu. A rapthlak a ni. Kan sawi awmzia tak chu ih khatiang thleng thleng turin thu hi ka sawi awm lo. Thu hi ka sawi awm lo a, engmah dan leh dan pawn thil tur eng emaw serious thil deuh A ngaithla in ngaithla a in in duh loh zawng a nih vang in ngaithla serious mai mai a ka ngai. Khatiang em em in vo behna thinlung pu a in ngaihthlak chuan in a chi dawn loh chi dawn loh a chi dawn loh. Mimal pakhat in mihring ka nihna in Zofa in unau pumkhatna kan nia engvang nge kan inthliar hran reng tih hrehawm lutuk au aw zawk a ni. In pumkhat a hun tih A hun tawh em em laia ral kan tlan na nana a, chuta kara inhmuhsitna lo awm hi mihring rilru nei tan chuanin hei chu ral tlan ve ta ila heti hian min lo dawngsawng ta se tih rilru han pu teh han pu chhin teh u tunah han. Mahse la tet te atanga democracy ram nuam a thang lian tan chuan a feel thei dawn loh sa. A feel thei dawn lo sa. Keini kan tlangval tirh, kan tlangval chiah a, ram nuamah kan awm dawn chiah tihah kan tawng a nat a nat zia hreawm zia keini rilru ang hi chu chher hriam chher engtin nge chher nasa tawh tawrh chher lutuk maw kan ni zawk. Kan tuar kan tuar chher lutuk zawk a ni. A tuar chher chher lo hi hreawm tuar lo lo hi An hlauhawm zawk emaw tih mai tur hian a awm tawh a. Ka thusawi tur ho hi tak takin a, ka thusawi tur ho hi video in ka rawn siam a, ka rawn upload zawk dawn e, ka ui tlat live a sawi tan chuan ka ui leh si. I chhe lar ve lo rawn ti din din i hmar hian e Burma nu Mizoram a bial pa nei a nih hi aw hei hi a min lo en em umm Mizoram a bial pa nei a nih hi Burma mi a nia. Inti Mizo in Mizoram ah an awm a engmah an sawi chhuak am lo mahse Burma mi an ni. Keini chu Burma mi kan nia Mizoram ah kan awm amaherawh chu Mizoram hi Mizo ka nia Mizoram hi ka ram a nia ka awmna tur ram tih rinchhan takin ral ka tlan a Mizoram hi ka dona chhan tur a awm lo a Mizoram hi ka sawiselna chhan tur a awm lo. Amaherawh chu thil tha lo pakhat thleng sela YouTuber thenkhat ho in an sum hmuh nan YouTube lampangah Tuna ka sawi tur hi a pawimawh aw. Youtube lampangah a chhe zawng hlir ber an rawn then reng reng mai a. Kan inpumkhat dawn e tihian mi tam tak raltlan tam tak tuna nula tam tak tlangval tam tak Mizoramah thian an ngah nuam an. Canada chhia Canada chhia ka live peih tawh lo Canada chhia. Maw ka nila chhia ka live peih tawh lo. Oi oi a muani khiang te i comment khi zak rawh zak rawh zak rawh i seilen na hriat lutuk. Video in ka rawn siam dawn a tun chu ti ti mai mai ang u ka lu te nal tuk ih live a sawi tan chuanin a bo leh palh anga ka ui tlat video in ka rawn siam anga maw kan rawn upload zawk dawn nia ka thusawi tur hi chu pawimawh tlat dawn ni pawimawh tlat dawn ni. Tawng thei si a rawn ti. Tawng thei lo tu nge awm che u? Ai Pathian in a entir nana mi piangsual te entir na mai mai a tawng thu chhe miah lo a. Kut nei kut kim lo a piang te tawng thei lo a piang te hi an leinat awm tak zet ka ti kei chu. Ih. Tawng thei a kan piang te hi Pathian zar liau liau a ni. Tawng thei a ka lo piang a, tawng thei a ka pian avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawng thei a ka lo pian avangin Lalpa ka lawm e. Nangmah zara tawng thei apianga lungdam taka tun thleng a awm ka ni, ka lawm e. Tawng theia ka awm avangin tun hei leh chen tawng theia lungdama hriselna min petu Lalpa chunga lawm thu ka sawi a. Live react nei ve ang aw, Mizoram youtuber mipui lawm deuh turin tunah live react kan lo nei dawn e. Awle tun maiah khanin hei Facebook lamah te raltlan chungchang ah an rawn sawi leh ta a ni a, ah hei Pu Sailoa chungchang thusawi chungchangah Burma pa in a rawn chhang let hmiah hmiah mai a, Zohnahthlak te group hran hranah post dar a ni a hei zawn mek a ni e te an rawn ti a ni. Aaa a zia lo tak zet a heti zawnga inpumkhat na ti chhe thei tur zawnga thu an rawn sawi reng hi chu a zia lo tak zet a, Mizoram tan pawh hian an hnehawm tak zet a ni. Chuvang chuanin aaa kan unaute ni mahsela hetianga thil tha loa an rawn huang tau lutuk hi chu ih sim tawh se tih te hi rilru a rawn awm a, Burma ho Burma ho atang Burma ram atanga ruihhlo rawn tawlh te hi a nasa em em a, raltlan an rawn raltlan atang phei chuanin hei a hluar nasa tawh se maw a hluar nasa bik em em a, chuvang chuanin kan raltlan te chutiang karah hetiang thu duk dak lo maw an rawn sawi thin hi chu a pawi tak zet a ni, hetiang hi chu ah. I an la an mahni ngei pawh hnawh chhuah te emaw a la thleng lo ang tih pawh hi a sawi thei lo va. I an rawn huang tau leh lutuk hi chu raltlan hi chu i raltlan angin awm mai sela an tha tur hi a nia. Amaherawhchu ah Mizoram ka hmangaih an tia. Ruihhlo an rawn tawlh a, tual an rawn that a, ruk an rawn ru tlat mai si te hi aaa Zoram mipui tan chuanin a na em em a ni. Chuvang chuanin aaa heng te hi sim tawh sela India danpuiin pawn a phal loh Mizoramin kan hmangaih vang chauh a i rawn ral tlan an ni a. Chuvang chuanin hetiang te hi sim tawh sela. Sim te sim sela, aaa Mizoram atanga kan puihna zawng zawng te, concert te kan ngaihsak a, kan buhfai te, ei tur te kan pe thin a, aaa sorkar laipui pawh in hawng em em a, hetiang te hi min hriatsak sela ih. Burma atanga ral rawn tlan a bikin ih hetiang thil hi thleng tawh lo se kan ti a, Mizoram chhung ngei ngei thleng atan chuanin a lungchhiat thlak kan ti tak zet a ni. Aaa a tawng thei klit tuk hi khawi atang nge maw thu te a lak ni, a mawl deuh em mi aw tih mai tur hianin thil hi a rawn sawi thin a, a nai ti nai deuh emaw tih mai tur emaw tih laiin a thu rawn sawi lah hi dik tak tak lah hi awm leh tlat bawk si a. Aaa han heng hi chu hnam issue thil a nia ngaih pawimawh loh thil ngaih pawimawh loh tum pawhin a ngaih pawimawh theih loh tlat mai a, kan sawi lo thei lo thin a, Mizoram hi chu a boring hman lo kan ti ang deuh khan a ni ta a, chuvang chuanin ih raltlan te hi awm dan tawk thiam sela kei chuanin ka ti a ni, ral an rawn tlan a kan lo tuam hlawm a, Mizo rawn ni rawh u kan tia, Mizo nih an duh bawk si lo maw? A chuta karah thil sual te an rawn tia hetiang hi chu i thleng tawh lo se i keini youtuber ho chuanin kan ti tak zet a ni. Zoram mipuite min ti chi ai a, i Zoram mipuite min ti khaih lak thin a, heng zawng zawng hi Ah keini youtuber, youtube chauh atanga sum zawnna nei te tan chuanin ah kan content tha em em a lo ni leh lawih si thin a, hetiang thil a lo thleng thin hi chu ih youtuber keini ho tan chuanin Pathian malsawmna a ni lo, a ni lo thei lo kan ti ta a ni. Hetiang thil hi thleng zel se kan tia Zoram chhuangah hianin content tur tha tak tak hot tak tak hi hetiang He pa lo pawhin midang pawh hi rawn awm zel sel a, hetiang te hi rawn sawi zel sel a, keinin content kan lo nei a, youtube atang sum tam tak kan lo hlawh phah a, hetiang te hi mipui te ngaihven a ni a, thil thu tha aiin tunlaiah ah Pathian thu aiin than thu pasal tha than thu te news chi hrang hrang te mipuiin an lawm tawh tih kan hria a, chuvang chuanin hetiang thil hi I thleng zel sela keini youtuber ho chuan kan ti a, kan sum zawnna hnar a ni a, chuvangin aah hetiang thil hi keini tan chuanin Pathian malsawmna a nia, hetiang thil a rawn thlen. a news that hot tak tak a rawn thlen hianin youtube atang hian keini ah video pakhat atang hianin a sing tel te hi kan lo la chhuak ve thin a ni. Chuvang chuan keini mimal youtuber ho tan phei chuanin a hlawk em em a, ih hetiang thil hi umm a ih thleng tawh lo se kan ti a ni tiin ah tawp kan khar ang a, amaherawh chu a hrethiam lo tam tak te kan awm thei a, chuvang chuanin ih kan raltlanna ramah hi chuanin raltlan raltlan nun i nei ang u, thuawihna nun i nei ang u kan ti hram hram chu a ni. Tih Mizoram mipuite ih A boruak te a so sang a, thil tha lo te an tawng lo ang tih hi a sawi theih miah lo a tunah hianin. Chuvang chuanin Zoram ti nghawr nghing dawt thei tur thil hi chu insum theih hram hram hi tum tlang ila. Kan unaute Manipur lam atang te pawn Bangladesh, Myanmar lam atang te pawn ral a rawn tlan a, e kan unaute a ni ngei mai tiin kan lo tuam hlawm a ni a. Chuvang chuanin Hetiang thil zawng zawng hi anniin that deuhin min thungrul ve se la, hetiang lam hawi zawnga Mizoram do zawnga thil an rawn sawi reng mai hi keini tan i a zahthlak ve thin em em a ni. Chuvang chuanin hetiang thil te hi thleng tawh lo se kan tia keini youtuber chuanin a zia lo tak zet kan ti ni. Tui te an in phawt dawn a mi aw, tui in phawt ang aw. Umm aw tunah hianin ah hei Burma pa in raltla chungchang a rawn post leh tlat mai a kan react leh dawn a ni post na hi.